thian tu thiang hi rongai thang u numbers bung khatna Israel ti zinga chhar pui masa ai guptar mata an lo chwa kumni kum khani na ni khatni in sinai khalera in biak na pon ina relpan mosia bia a Israel kha te pungkhom zongzong te chu achi chi in achung kwa in an ming in dot dan ang zerin mi pa zongzong chiar vek ro kumsom ni achin chunglam Israel te zinga mi ral kai chin zongzong chu nangni aronan apol polin in chiar vek turani tin inena namtin zinga mi pakhat chi sang ata chung ko puipa zelan turani tin heng hi inena tur ming te chu ani Ruben namami Sediura papa Elizura Simeon namami Zuri Sadaya papa Selumiela Judah namami Aminadaba papa Nasona Isakar namami Zuara papa Nathanela Zebulun namami Elona papa Eliaba Josepha tha Ephraim namami Amihuda papa Elisama Manasseh namami Pedazura papa Gamaliela Benjamin namami Gedeona papa Abindana Dana namami Amisadaya papa Aihezera Asera namami Okrana papa Fiela Gad namami Deuela papa Eliasafa Naftali namami Enana papa Ahira hengho hi mipuite zinga ta than ompi le putet nama puipa Israel chung ko puipa ti anni ti in churi chuan Mosia le Arona chuan chung an minglam ho ti chu an hruaya mipui zongzong ti chu thani na ni khatni in an ko khom veka achi in achung kwa in an ming in dot dan ang zerin kumsom ni achin chunglam zong chu an thla tu te ming an tar langa lalpan Mosia thupek angin Sinai khalera chuan an achiar ta a Israela papa upaber Ruben tha chuan te chu achi in achung kwa in an ming in dot dan ang zerin mipa kumsom ni achin chunglam Ruben tha ral kai chin zongzong te chu singli sangruk zanga anni Simeon tha chuan te chu achi in achung kwa in an ming in dot dan ang zerin mipa kumsom ni achin chunglam Simeon tha ral kai chin zongzong te chu singa sangkwa zathum an ni a Gadan tha chuan te chu achi in achung kwa in an ming in dot dan ang zerin kumsom ni achin chunglam Gada tha ral kai chin zongzong te chu singli sanga zaruk somnga anni Judah tha chuan te chu achi in achung kwa in an ming in dot dan ang zerin kumsom ni achin chunglam Judah tha ral kai chin zongzong te chu singsari sangli zaruk anni Isakar tha chuan te chu achi in achung kwa in an ming in dot dan ang zerin kumsom ni achin chunglam Isakar tha ral kai chin zongzong te chu singa sangli zali anni Zebulun tha chuan te chu achi in achung kwa in an ming in dot dan ang zerin kumsom ni achin chunglam Zebulun tha ral kai chin zongzong te chu singa sangsari zali anni Josepha tha zinga mi Ephraim tha chuan te chu achi in achung kwa in an ming tamdan ang zelin kumsom ni achin chunglam Ephraim tha ral kai chin zongzong te chu singli zanga anni Manasseh tha chuan te chu achi in achung kwa in an ming tamdan ang zelin kumsom ni achin chunglam Manasseh tha ral kai chin zongzong te chu singthum sang ni zani anni Benjamin tha chuan te chu achi in achung kwa in an ming tamdan ang zelin kumsom ni achin chunglam Benjamin tha ral kai chin zongzong te chu singthum sanga zali anni
dana thla chuan te chu a chi chin chung kwa in an ming tam dan ang zelin kumsum nia chin chung lam dana thla ral kai chin chung chung te chu sing ruk sang ni zariat an ni asera thla chuan te chu a chi in a chung kwa in an ming tam dan ang zelin kumsum nia chin chung lam asera thla ral kai chin chung chung te chu sing ni sang kan changa an ni Naphtali thla chuan te chu a chi in a chung kwa in an ming tam dan ang zelin kumsum nia chin chung lam Naphtali thla ral kai chin chung chung te chu singa sang tum zali an ni chung te chu an ni Mosia le Aronan Israel puipa som le pani chung ko puipa te ne na an chiar te chu chuti chuan Israel thla a chung kwa a kumsum nia chin chung lam ral kai chin chung chung Israel ramami an chu an chiara an chiar chung chung chu nuai ruk sang thum zanga somnga an ni levi mi thla tiu te zong an chiar ve lo lalpan mosia ne na levi chi zong i chiar ve tur ani lova Israel mi te zinga i chiar tel tur ani hek lo levi ho te chu pathian chen na in enkol tu le abung ra zong zong le chu mi a thil om zong zong enkol tu a irwa zok tur ani biak buk le abung ra zong zong an zon thinanga an enkolanga biak buk chu avela an omchil thinang tin biak buk chu a chwa do na piangin levi ho chuan an chiatanga tin biak buk zar do na piangin levi ho in an zar thinang namdang aron in rol a piang chu ti hlum tur an ni ang tin Israel a thla te chuan mani hmun chewa a polin an tam dan zelin an puan in te an zaranga levi ho e ro chuan Israel a thla te pungkhom ho sunga thin urna a om lo nan pathian che na in vela an zar tur ani levi ho chuan shatir na biak buk chuan enkol tur ani ti in a lo soi to si a chutiang chuan Israel a thla te chuan an ti a lalpan mosia chu thu a pek ang zong chuan an ti ta a numbers buk ni na chi hrang riap mun a om tur a ruat tin lalpan mosia le arona a bia a Israel a thla te chuan an chung ko chin chiana te tar thewin an pol ti dan angin an puan in an zar tur ani in biak na puan in an thewin a velin an zar tur ani ni lo chhuahna khawchhak lampanga an chung ko chin chiana tarin puan in zar tur te chu juda pol ho an ni anga tin juda thla te puipa chu Aminadaba fapa nasona ani ang a pol te tamlam chu sing sari sangli zaruk an ni tin aduta puan in zar tur te chu Isakar chi an ni tur ani Isakar a thla te puipa chu tur chu Zuara fapa Nathaniel ani anga a pol te tamlam chu singa sangli zali an ni tin Zebulun chi te Zebulun a thla te puipa tur chu Elona fapa Eliaba ani ang a pol te tamlam chu singa sangsari zali an ni an pol tam dan a zela juda ho an chiar te chu noi khat singriat sangruk zali an ni ho hian ma an shwai zela tur ani an chung ko chin chiana tarin a chim lampanga Ruben ho chu an omanga Ruben a thla puipa tur chu Sedeura fapa Elizura ani ang a pol te tamlam chu singni sangruk zanga an ni tin aduta zar tur chu Simeon chi an ni ang Simeon a thla te puipa tur chu Zurisadaya fapa Selumiela ani ang a pol te tamlam chu singa sangkwa zathum an ni tin Gad chi te Gad a thla te puipa tur chu Reuela fapa Eliasafa ani ang a pol te tamlam chu singni sanga zaruk somnga an ni Ruben ho tamlam chu noi khat singa sang khat zali somnga an ni hi an dota chuak tur an ni chuti chuan in biak na puan in chu a chuak anga
Levi ho chu alaya an omanga an omna zir zelin a pawl pawlin an kal theuh tur ani an chhung kaw chinchiah na tarin a thlang lampangah chuan Ephraim ho an omanga Ephraim a thlah te puipa tur chu Amihuda fapa Elisama ani ang a pawl te tam lam chu Singni zanga an ni tin a dawtah chuan Manasseh chi an ni ang Manasseh a thlah te puipa tur chu Pedazura fapa Gamaliela ani ang a pawl tam lam chu Singthum Sanghi zani an ni tin a dawt leh ah Benjamin chi te Benjamin a thlah te puipa tur chu Gideona fapa Abidana ani ang a pawl te tam lam chu Singthum Sanga zali an ni tin Ephraim ho te tam lam chu hnuai khat Sangriat za an ni tin a dawt leh tu ah an chuak tur ani an chhung kaw chinchiah na tarin dan ho chu a hmar lampangah an omang dan a thlah te puipa tur chu Amisadai fapa Ahiezera ani ang a pawl te tam lam chu Singruk Sanghi zasari an ni tin a dawta puan inzar tur chu Asera chi an ni ang Asera thlah te puipa tur chu Okrana fapa Pagiela ani ang a pawl te tam lam chu Singni sangkhat zanga an ni tin a dawt leh ah Naphtali chi te Naphtali a thlah te puipa tur chu Enana fapa Ahira ani ang a pawl te tam lam chu Singa Sangthum zali an ni dan ho tam lam chu hnuai khat Singa Sangsari zaruk an ni tin an ni ho hian a pawl pawla chhuak in hnu an dal zel tur ani hei hi Israel a thlah te chhung kaw tin ami an chiar te chu an tam lam hnuai ruk Sangthum zanga sawmnga an ni Levi ho erawh chu Israel a thlah te zinga chiar an ni ve lo lalpan Mosiah thu a pek ang khan chutiang chuan Israel a thlah te chuan an ti a lalpan Mosiah thu a pek ang zelin a pawl pawlin puanin an zara tin chutiang bukin a chi in a chhung kwa zelin an chuak thina Numbers bumthumna aruna fate heng ho hi Sinai tlanga lalpan Mosiah a biak laia aruna le Mosiah chuana mi te an ni tin aruna fapa te ning chu a upa ber Nadaba te Abihua te Eleazar te Ithamar te an ni heng hi puithiam tana siak thi puithiam na thok tura a tih hran aruna fapa te hming chu an ni tin Nadaba le Abihua chu Sinai khalera mei thiang lo lalpa hma an hlan lai khan lalpa hma an thia fa an nei lo Eleazar le Ithamar a chuan an pa aruna dam lain puithiam hna an thoka Levia chi te puithiam ho rong an bol sak tur ani Levia chi ten puithiam ho rong an bol sak tur ani tin lalpan Mosiah bia a Levia chi te chu puithiam aruna hnena hruaila a rong an bol theih nan a hnena awmte rawh tin an ni chuan biak buka rong bol hna thokin inbiak na puan in bulah amah leh pungkhawm ho pungkhawm zawng puala rong an bol ang tin bungrau zawng an vawng anga Israel a thlah te puala biak buk rong bol hna an thawk ang tin Levi ho te chu aruna le a fapa te hnena i hlan anga Israel a thlah te puala a hnena a hlan an ni aruna le a fapa te chu i ruat anga an puithiam lihna chu an chang rengang hnamdang ruan in rawh te chu tih hlum an ni ang tiin Levia thlah te chiarpui tin lalpan Mosiah a bia a ngaite Levi ho te hi Israel a thlah te zing a ta Israel a thlah te fatir chhurkeu masaber aya keimah ngein kalak an ni a Levi ho chu kata an ni ang fatir zawng chu kata an ni si a Aigupta rama fatir zawng ka tih hlum ni khan Israel te zinga fatir zawng a mihring a ranin ka pual atan ka ho ani kata ani ang ke hi lalpa chu ka ni tiin tin lalpan Sinai khalera Mosiah a bia a Levia thlah te chu a chhung kwa le a thlah in chiar la mipa tawh phawt chu thla khat a chin chung lam chu i chiar tur ani
ti in ti chuan Mosia chuan ati tura thupek angin lalpa thu ang chuan chiar loma Levia fapa te ming chu Gerson te Kohatha te Merariah te an ni tin a thla tu Gerson fapa te ming chu Libnia le Simeia an ni an thla tu Kohatha fapa te chu Amram te Izhara te Hebron te Uziel te an ni an thla tu Merariah fapa te chu Malia le Musia an ni heng hi an chung kwa ang zelin Levi ho thla te chu an ni Gerson chu Libni ho le Simei ho thla tu ani heng hi Gerson thla te an ni mipa zongzong thlakata chin chung lam an chiar te chu sangsari zanga zet an tlinga Gerson ho thla te chu an puan in chu Gerson ho thla te chuan an puan in chu biak buk thlang lampanga an zar tur ani tin Gerson ho chung ko puipa chu le la ela fapa Eliasafa aniang Gerson fapa ten in biak na puan ina an enkul tur ani an enkul tur chu biak buk le puan in ani ang achung te in biak na puan in kongkhar puan zar te akot lai zar te biak buk bula akot lai kongkhar puan zar te mai chamvel ami te chutaman tur shui zongzong te nen tin Kohatha chu Amram ho te Izahar ho te Hebron ho te Uziel ho te thla tu ani heng ho hi Kohatha thla te an ni mipa zongzong thlakata chin chung lam an chiar dan ang chuan sangria zaruk an ni hmun thiang him enkul tu tur chu Kohatha fapa te thla te chuan in biak buk chim lampanga an puan in an zar tur ani Kohath ho thla te chung ko puipa tur chu Uziel fapa Elizafana ani ang an enkul tur chu bom te dawhkan te sathau khawn var dahna te mai cham te hmun thiang hima rongbol na bungbel zongzong te puan in zar te chuta rongbol na thil zongzong te ani ang tin puithiam Arona fapa Eliezer chu Levi ho puipa ani anga hmun thiang him enkul tu te chu aho wang Merariah chu Mali ho le Musi ho thla tu ani heng hi Merariah thla te an ni mipa zongzong thlakata chin chung lam an chiar dan ang chuan sangruk zani an ni Merariah thla chung ko puipa chu Abihaila fapa Zuriela ani a biak buk mar lampanga an puan in an zar tur ani Merariah fapa te enkul tura ruat chu biak buk banrim khom a bangrel te a ban te a nga chan kerkuak te a hmanrua zongzong te rungbol na hmanrua zongzong te an ni a kawt hung vel na ban te a nga chan kerkuak te a kilbe na le a hrui te nen biak buk chhak lampang in biak na puan in bul ni chhuah na lama puan in zar tu tur chu Mosia le Arona le a fapa te an ni anga hmun thiang hima Israel thla te puala atula piang an thokang namdang ron in rol apiang chu ti hlum tur an ni ti in lalpa thupek ka Levi ho a thla mipa zongzong thlakata chin chung lam Mosia le Aronan an chiar zongzong chu singhi sanghi an ni Levi ami te chu fatir aya le pathian ta tin lalpan Mosia hena Israel thla te zinga fatir mipa thlakata chin chung lam zongzong chiarla kata an ni azat shiro tin Levi Israel thla te zinga fatir zongzong aya ka hawani tin Levi ho ran te chu Israel thla te ran zongzong piang masaber aya ati a tin Mosia chuan lalpan thua pek angin Israel thla te zinga fatir zongzong chu a chiara aming indot ang zelin thakata chin chung lam fatir mipa zongzong an chiar te chu singni sangni zani somsari pathum an ni tin lalpan Mosia bia a Israel thla te zinga fatir zongzong aya Levi ho chula a an ran aya Levi ho ran Levi ho chu kata an ni ang
ke hilal pa chu kani tin levi ho te aya an tamna Israel thla te fatir zani sumsari pathum tan na turin mi pakhatatan sekel nga cheu ila turani mun thiang lima sekel man turani sekel chu gera somni ani chuang ho tlan na sum chu aruna le afapa te ipeturani ti in tin mosia chuan levi ho in an tlan baka an tlan na sum chu ala a Israel thla te fatir laka changin sum chu ala a mun thiang him sekel angin sangkhat zathum sumruk panga ala a lalpan mosia thu a pek lalpa thu angin mosia chuan tlan na sum chu aruna le afapa te ape a numbers bunglina levi chi nga kohata tha te na tin lalpan mosia le aruna abia a levia fa te ji nga kohata tha te tha in achung kwa in kumsum tuma chin chunglam kumsum nga thengin rungbol na hna inbiak na puan ina thoktur zongzong zat chu chharbek ro u inbiak na puan in mun thiang him bera kohata fapa te na thotir tur chu hei hi ani mun an sondo na piangin aruna chu afapa te nen an lu tanga mun thiang him puan zar an hli pang tha anga chu chuan thuthung bo man khu anga chu savun chami in an khu ang chu puan dum polin an khu anga azon fung an wa turani tin entir na chang do kan chunga puan dum polan pha anga chuta chuan thleng te fian te berbu te le no te abun chwa na tur anda turani tin chatlak lova changda chuta chuan a om turani chu puan senin an khu anga a khu na savun chami in an khu ang azon fung an wa turani tin a en tu khonwar da na le chumi ata na an man tur a khonwar te a chai che te a wap da na te shiak bur zongzong te puan dum polin an khu turani chumi le amanra zongzong chu a khu no savun chami a khu in azon na a anda turani tin rang ka chak mai cham chu puan dum polin an khu anga a khu na savun chami in an khu le anga azon fung an wa turani mun thiang hima an manra rungbol na bungbel zongzong chu an lavek anga puan dum polin an fun anga a khu na savun chami in an khu anga azon na a anda turani tin mai chama mei wap chu an lok fai anga a chunga puan dum polan pha anga tin a chunga chuan an rong bol vel na bungbel zongzong meilak na te sa thur na thir kom te vutlo na te mai hun te mai cham bungbel zongzong te an da anga tin a khu na savun chami in an khu anga a zon fung an wa turani tin arona le afapa ten mun thiang him bungra zongzong an khu zo a om mun sondo na piangin kohata fapa te chu a zon turin an lo thok thin anga nima sela thil thiang him te chu an khoi turani lo an khoi zongin an thiang chung chu inbiak na puan ina kohata fapa te chanpal turani tin puithiam arona fapa eliazara tho tur chu chit tur shiak te rim tui te chatlak lova changphut thil hlan te shiak thi mi te biak buk chuta thil om zongzong te mun thiang him le abung rua te ngai twa velani ti in tin lalpan mosia le arona abia a kohata tha chung kwa chu levi ho zinga ta bo mai lova thil thiang him te khoi lova thilova an theinan hetiang hian tir u arona le afapa te chulut sela an tho tur le an chanpal tur cheu rat sakro se amai ro chu thil thiang him en turin reilo te po lut su se an lu chuan an thiang ti in levia chi zinga gersona thla te na tin lalpan mosia bia a gersona fapa te po an chung kwa in an thla in chiar vek ro kumsum thuma chin chunglam kumsum nga mi thlengin rongbol na inbiak na puan ina thok tur zongzong za chu chiar vek ro gersona thla ho
chan pual chu rungbol lam le phur lam ani biak buk puan zar te in biak na puan in te a khu na te a chung khu na savun chami vun te in biak na puan in kongkar puan zar te kot hung puan zar te kot hung kongkar puan zar te biak buk le mai cham bulami a shui te an man rua zong zong te an phuranga ti chu la piang an ti turani gersuna tha te chuan arona le afa te ko mu ang zelin na an thokanga tin an ti tur te chena ruat sak turin thui nei tirang chung chu in biak na puan ina gersuna tha te tho ani chu ani an ti tur chu puithiam aruna fapa itha mara ruat turani lebia chi chinga miraria tha te na miraria fapa te chu a tha in a chung kwa in chiar turani kumsum thuma chin chunglam kumsum nga mi thlengin in biak na puan ina thok tur za ti chiar vek turani in biak na puan ina an na tho an chan pol tur chu hi ani biak buk banrem khom te abang ril te aban te anga chan ker kwak te a kot thung vel na ban te anga chan ker kwak te akil be na te a shui te a manrua zong zong le a manru dang zong zong phur te a minglam zel chawin an chan pol turi ruat sak turani chung chu ani puithiam aruna fapa itha mara hova in biak na puan ina miraria fapa te tha te ho in an ti tur te chena an rungbol dan tur chu ti in levia chi te chiar pui ti chuan mosia le aruna le pungkhom ho zinga pui pa te chuan ko hata ho fapa te chu a thla in a chung kwa in biak na puan in a thok tur zat chu kumsum thuma chin chunglam kumsum nga mi thlengin an chiara chung ho a thla in an chiar chu sangni zasari somnga anni chung chu anni in biak na puan in a rungbol thin ko hat ho thla an chiar mosia mangalal pa thupek anga mosia le arunan an chiar te chu tin gersuna fapa te in biak na puan in a thok tura rungbol zat tur chu a thla in a chung kwa in kumsum thuma chin chunglam kumsum nga mi thlenga chiar an ni a chung a thla a chung kwa an chiar te chu sangni zaruk som thum an ni chung chu an ni gersuna fapa te thla ho in biak na puan ina rungbol ho zong zong lelpa thupe kanga mosia le aronan an chiar te chu tin meraria fapa te in biak na puan ina thok tura rungbol za tur chu a thla in a chung kwa in kumsum thuma chin chunglam kumsum nga mi thlenga chiar an ni chung a thla a chung kwa an chiar te chu sangthum zani an ni chung chu an ni meraria fapa te thla ho an chiar mosia manga lalpa thupe kanga mosia le arun an chiar te chu levi ho rungbol tu le in biak na puan ina phur tu tur zat a thla in a chung kwa in kumsum thuma chin chunglam kumsum nga mi thlengin mosia le aruna le Israel ho pui pa te chuan an chiara chung an chiar te chu sangriat zanga somriat an ni mosia manga lalpa thupek angin mitin an tho tur le an chan pol tur zir zelin chiar an ni a chutiang tak chuan lalpan mosia thua pek anga chiar an ni numbers bunga na mi bolhlo te ria mun pona mi bolhlo te ria mun pona tin lalpan mosia bia a Israel tha te chu an ria mun ta phar zong le thipu zong le mithia banga bolhlo piang te chu ti chuak vek turin thu pero a meya pa ini ti chuakin pona ida turani alai taka ka umna chin an ria mun chu an ti bolhlo da ange ti in ti chuan Israel tha te chuan chutiang chuan an ti a dai pona an da chuaka lalpan mosia nena asoi angin Israel tha te chuan an ti a tin thil ti swal
rul le tur tin lalpan mo sia bia a Israel thla te ne na soila mi pa emo me chia emo lelpa chunga eng thil eng po lo ti swalin thiam lo changsela an ti swal na a chuan thupa an chawi tur ani tin a ti swal man chu kim takin rul tur ani a tin a hmun nga thina hmun khat a ti swal na pa chu a pe bel tur ani amai ro chu swal man tu tel tu in lai chi na nei lo chuan swal man lalpa ne na hlan chu puithiam pual tur ani anga inrem na beram pa tiam lovin inrem na asiam tur ani a ani ang tin Israel a thla ti thil thiang hlim then thil hlan zong zong hlan sak tura an pek puithiam nena a hlan a piang a hlan tu puithiam in a nei ang an thil ser chu an ma nin an nei ang puithiam nena an pek chu puithiam in a nei tur ani ti in a ti a pasal thik tu chia nu pui chung chang rel dan tur tin lalpan mo sia bia a Israel a thla te ne na soila an ne na tu nu pui po uire nu mi in mut pui sela a pasal chuan a shelova chi swal nge si puang bok si lo kutman ni bok si lo chu a pasal chuan thik thu awangin ring hlel tlat ta sela emo nu pui chi swal lo pu a ring hlel tlat si chuan chutiang thu a chuan chumi chuan atana thil hlan barley changphut efa hmun sawma thina hmun khat kengin anu pui chu puithiam ne na a hruai tur ani hriak a lei tur ani lova thil rim tui a tel tur ani heklo thil thik thawi na changphut thil hlan hriat ring na thil hlan khawlo na hriat chhuah na ani si a tin puithiam chuan a rawn hruai anga lalpa hma a adin tir anga tin puithiam chuan lum belin tui thiang him ala anga biak buk chhuat a vai rut ala anga tuiah chuan a phul anga tin puithiam chuan hmeichhia chu lalpa hma a adin tir anga a sam a thlah tir anga hriat ring na changphut thil hlan thik thawi na thil hlan chu a ken tir anga puithiam chuan an chet thlen tir tu tui kha a keng anga tin puithiam chuan hmeichhia chu chhia a cham tir anga hmeichhe hnenah chuan i pasal ni lo midang tu ma in an mut pui lo chia bawlhlawh na lama i kal pen lo chuan an che thlen tir tu he tui kha ata hi i lo fim anga amai ro chu khawdang hoia i bawlhlawh a i pasal lo mi tui nemaw a mut pui che chuan i fi hlim lovang a ti tur ani tin puithiam chuan hmeichhia chu a vo anga chhia a cham tir anga hmeichhe hnenah puithiam chuan lalpan i malpui a ti bala i pum a ti vun chuan lalpan i chipui te an che dun tir tu a siam che ro che tin an che thlen tu tir tu he tui hi i ril a lut anga i pum a ti vu anga i malpui a rop anga a ti anga tin hmeichhia chuan amen amen a ti anga tin puithiam chuan chung an che thu te chu lehkhabu a ziak anga tui kha ah chuan a chiah tur ani tin hmeichhia chuan chu an che thlen tir tu tui kha a in tir tur ani tichuan an che thlen tir tu tui chu a kaw chhungah a lut anga a lo kha ang tin puithiam chuan thik thil hlan changphut hmeichhe kutata chu a la anga lalpa hma ah changphut thil hlan chu a then anga maicam ah a kalpui anga puithiam chuan changphut thil hlan hriat chhuah tir tu chu veikhatin a la anga maicam ah chuan a hal anga chu mizo ah chuan tui chu hmeichhia in tir tur ani tin tui a han in tir chuan heti hi ani anga a lo bawlhlawh a pasal chunga thil a ti swal a lo nih chuan an che thlen tir tu tui chu a kaw chhungah a lut anga a lo kha anga a pum a lo vu anga a malpui a lo rawp anga tichuan hmeichhia chu a chipui te an che dun tir tu a lo ni ang amai ro chu hmeichhia chu a bawlhlawh lova a thianghlim chuan a filim anga naupa i thei zel ani ang hei hi nupui khawdang hoia pasal ni lo midang nena in ti bawlhlawh emaw mipa in thik na ril ru a lo puta a nupui thik emaw a rel dan tur chu ani tichuan lalpa hma a hruai anga
tin puithiam chuan heng dan zung zung ang hian a chungah a ti tur ani chuti chuan mipa chu khawlawpna ah chuan a fili anga hmeichhia chuan a sualna maw a phurang tiro tiin Numbers bungrukna Nazareth thutiam chungchang tin nalpan Mosia bia a Israel thla te hnena soila an hnena mipa emaw hmeichhia emaw pawhin eng emaw thutiam bik lalpa tana in pekna Nazareth thutiam a tiam lai chuan waiin le zu a ngei tur ani waiin thur pawh zu thur pawh in tur ani lova grape tui pawh inin grape ra a thar lam pawh phovuai pawh a ei tur ani heklo a in tih hran chhung zawng chuan grape hrui ami a mu emaw a pil emaw a ei tur ani lo in tih hran na thu a tian chhung zawng chuan a lu pawh meh hauh lo tur ani lalpa tana in tih hran chhung ni a kim hma lo chuan tih hran ani anga a sam a zuah tur ani lalpa tana a in tih hran chhung zawng chuan mi thiruang a hnaih tur ani lo a pa te a nu te a unau pa te a far nu te emaw thih thu ah pawh a in ti bawlhhlawh tur ani lo Pathian tan a in tih hran na chuan a pawh a phuar awangin a in tih hran chhung zawng chuan lalpa pual ani a kiangah mi a lo thit tathutin a in tih hran na lut chu lo ti bawlhhlawh ta ang sila a in then ni a ni sarih ni in a lu a met tur ani tin niriat ni in inbiakna puan in kongka a puithiam hnenah thu ro tuak khat emaw parvano tuak khat emaw a rawn keng tur ani tin puithiam chuan pakhat chu sual thawi nan an hlan anga pakhat chu hairal thil hlanah mithi awanga a tih sualna ah inremna a siam sak anga tin chu mi ni vek chuan a lu chu a ti thianghlim tur ani tin thiam lo thawi nan biram no a pa kum khat mi rawn kengin a tih hran na ni te chu lalpa hnenah a ti tha le ang a in tih hran na chu tih bawlhhlawh anih tak awangin a hma mi kha engmah lo ani tasi a tin hei hi Nazareth mi an in tih hran ni bi a kim huna tih dan tur chu ani inbiakna puan in kongka a hruai tur ani anga tin lalpa tana thil hlanah biram pa kumkhat mi soiselh bo hairal thil hlanah pakhat sual thawi nan biram no a nu kumkhat mi soiselh bo pakhat remna thil hlan atan biram pa soiselh bo pakhat tawdim tel lo chhang leh chhawng phut dip tak hriak a hmeh siam chhang hlawm leh hriak a chulh chhang per pan bawm khat an chhang phut thil hlan tur leh in tur thil hlan tur te nen an hlan tur ani tin puithiam in chung chu lalpa hma ah a hlan anga a sual thawina leh a hairal thil hlan chu a hlan ang tin biram pa chu bawm chhang dawi dim tel lo te nen chuan remna in thawi thil hlan atan te lalpa hnenah a hlan anga puithiam chuan chhang phut thil hlan leh in tur thil hlan pawh chu a hlan tel bawk ang Nazareth mi chuan inbiakna puan in kongka ah a in tih hran na lu chu a met anga in tih hran na sam chu a la anga remna in thawi thil hlan hnuaia meiah chuan a rawh tur ani tin puithiam chuan biram pa dar chhum hmin leh bawm dawi dim tel lo chhang pakhat leh dawi dim tel lo chhang per pan pakhat a la anga Nazareth chuan a in tih hran na lu a meh zawh in a ken tir anga tin puithiam chuan then thil hlanah lalpa hma a then tur ani hei hi puithiam pual ani ang then irawm leh then bawp nen chu mi zawh ah chuan Nazareth chuan waiin a in thei tawh ang hei hi ani Nazareth thutiam dan leh lalpa hma ah an thil hlan dan chu a hma duh thu a hlan tiam lovin a in tih hran na thutiam a zir zelin a ti tur ani tiro tiin puithiam ten mipuimal an sawm a cham tur tin nalpan Mosia bia a rawn a leh a fapa te hnenah hetiang hian Israel a thah te mal in sawm tur ani an hnenah lalpan mal sawm cheuhin vengzel cheu rawh se lalpan a hmel
inchunga entir sila lalpan a hmel inchunga entir sila khungai zel cheu rawh se lalpan in lam lo hawi sila thlamuan na per cheu rawh se tiin sawi rawh u tiin sawi rawh chutianga ti chuan Israel a thlah te ka hming chuan tir thla ah te ka hming chuan tir ani anga tin ke in an ni chu mal ka sawmang tiin a thuthiang hlim kan ziar te lalpan kan zat dan mal min sawm sak rawh se.